Zaina an thupui tur kha Mizoram Presbyterian Kohhran leh Pathian ram thawhlawm tih a ni a, chang pek Malakia bung thum chang sawm thu leh Korinthon hnih bung sarih bung kua chang sarih thu te kha a ni a, Pathian thu lo ngaithla ang u. Malakia bung thum chang sawm. Keinah ei tur a awm theih nan sawma pakhat zawng zawng chu thawhlawm inah rawn la rawh u. Van tukverh te chu hawn sak cheuhin malsawmna dawn sen loh khawp hial ka vur dawn cheu nge dawn lo mi han fiah teh reng u, sipai hote Lalpa chuan a ti. Korin thawnhnih Bungkua chang sarih, Korin thawnhnih bungkua chang sarih thuah Pathian thu i lo ngaihthlak chhunzawm ang u. Mitinin ui chunga pe lovin, pek loh theih loh anga ngaia pe hek lovin, an thinlunga an tum ang zelin pe theuh rawh se. Pathian chuan hlim taka petu a ni a hmangaih ni. Pathian hmaikun ang u. Lalpa kan Pathian, Fapa neih chhun Lal Isua min pek avangin kan lawm a i hnenah lawmthu kan hrilh a che. Min hmangaih em avanga i thil thlawn pek hlu tak kan dawn hi Lalpa kan Pathian a nihna angin kan dawng thiam lova. Thil thlawn pek dawngtute hian pek let nachang kan hre lo fo thin. Zainah hian Lalpa kan Pathian i thuchah te kan ngaihthlak atangin nangmah hnena i ram zohna tura thil pek te pek nachang te a thara kan lo hriat theihna turin i kohhran ho tan i thu te a tharin mal min sawmsak leh ang che. Kan Lalpa duh tak Isua Krista hmingin kan dil e. Amen. Hei zan enah kei kan rawn ding chhuak leh a, hei thupui nei hian tun hnaiah ka ding ve ta deuh mawlh mawlh a, Pathian thu te hi Min hriat angin sawi tur hi chu kan sawi tur hi ka hre ve teuh a ti zawngin sawi la, mara chu ka sawi thiam lo em avang hian ka thusawi hian keimah hi ka insit thin a, a chhan chu fel fai taka sawi ve hi ka thiam lo a, chutianga sawi ve chu ka duh thei thin khawp mai a, kan inbuatsaih a, ziak ten kan inbuatsaih a, ziak ka ka inbuatsaih hian ka buai ting emaw tih tur hi a ni thin a. Mara chu zainah pawh hian kan thupui te nen a inmil bawk a, a ziak te pawhin kan han inbuatsaih ve leh a ni. Rei tak sawi loh ka tum a ni. Kan chang thlanah khanin Malakia bung thum chang sawm kha Sawma pakhat zawng zawng chu thawhlawm inah la khawm tura tihna a ni a, tin, Korin thawnhnih bungkua chang sarih kha mi thianghlimte rawngbawlna Jerusalem-a ṭam ṭanpui ṭanpuina tura thil pek thu a hma lawka Paulana a sawi chhunzawmna niin a lang a. Israel ten sawma pakhat an pek khawm chu Levia chi te chan tur a ni a, sawma pakhat atanga sawma pakhat chu then thil hlan atana Lalpa hnena hlan leh tur a ni a, chu chu Arona chanvo tur a ni a, number bung 18 chang 24 ah te hnih ruk hnih riat thu ah te khan kan hmu a ni. Hei thawhlawm thu hi, thawhlawm chungchang thu hi PCI dan bu, hei zanin chu ka thusawi inbuatsaihna ah hianin hei lehkhabu chi hrang hrang te ka rawn ve a, PCI dan bu te, Presbyterian Handbook te, tin Synod Budget bu te chutiang te chuan kan inbuatsaih ve a. PCI dan bu bung bung li chang khatnaah chuan Synod tinah thawhlawm chi hrang hrang lakkhawm dan tha ber hmanga lakkhawm thin tur a ni a, Kohhran mi zawng zawng chu sawma pakhata sawma pakhat leh thawhlawm dangte pe tura beisei an ni a ti a. Tin, Synod a lut tur thawhlawm reng reng chu Synod hotute hnenah dik takin thawn ngei tur a ni tih a ni a. Tin, sum vawn dan bung hnih chang thumah chuan heti hian a inziak bawk a, Thawhlawm then dan Mizoram Presbyterian Kohhran Pathian ram thawhlawm hi Synod rel angin hetiang hian ke thumah then a ni. Pathian ram, ram thar, tual chhung, hei hi kan hre tlang ang a. I chu bakah chuan Synod pual thawhlawm te, Synod a lut thin thawhlawm ke hrang hranga then a awm a, chu chu Pathian ram, Pathian ram ip ah kha kan sawi tawh kha a nia, buhfai tham, damdawi in, sacrament, Sunday school inneihna ram thar, thawk tu chawmna tih te leh thil dang a puala Sunday bik khawvel Sunday school ni kan han tiang chi te khatiang te kha Synod pual thawhlawm te a ni a. Tual chhung pual thawhlawm hi tual chhung pual thawhlawm chu kan hria hei kan thawhlawm ip ke pakhat ami hi a ni a. Chu chu tual chhung Kohhran in enkawlna atana ti a ni a, hei hi Kohhran ho te Synod-a kan thawh hona ti heu zawnga siam loh tur a ni tih a ni nghe nghe a ni. Sawma pakhat bik kah Presbyterian Handbook bung sarih chang Bung sarih then hnihna chang khatah chuan ti hian a inziak bawk a, Thawhlawmpui, hei hi thawhlawm ke thuhmun hmanga kohhran tinin thawhlawm kan dawn khawmna a ni a, sawma pakhat pe thinte tana an pekna tura ngaih a ni. Pathian ram ram thar tual chhung tia then leh chhawn a ni a, heng thawhlawm ke te zingah hian Pathian ram hi a bulpui ber a, Kohhran enkawlna ram thar tih loah thil dang zawng zawng atana hman a ni a, thun tam deuh bik te pawh ngai a ni. Ram thar sum a indaih loh pawha hnik theih awm chhun a ni a, ram thar thawhlawm hi chu ih ram thar rawngbawlna lam thil atan chauha hman theih a rel a ni a, rawngbawlna kawng dang atana sum hi hman ve theih a ni lo a ni. Tin, tual chhung hi chu thawhlawm thawhtute awmna tual chhung kohhran inenkawlna atana tih a ni a. Sina chuan heng thawhlawmpui ke pathumah hian a mite thawhlawm thawh chu then phalsak a ni. Kha kha Sangkha zakua 74 Synod General pahnihna a rel tawh kha a ni. Tunah hian Synod lam atanga Pathian ram ipa sawma pakhat pek dan tur inzirtir mekna chu kan hre tho mai thei a, 532 tih a nia. A awmzia chu a ratio hi a awmzia ah chuanin entir nan kan thawhlawma kha chengza lo ni ta se. Pathian ram column-ah hian cheng 50, Ramthar column-ah cheng 30, Tualchhung column-ah cheng 20 thun tur tihna a ni a. Tualchhung thawhlawm khami baka thawhlawm dang kan la nei nih chuan khang kha chu Pathian ram sawma pakhat kan pek atang ni lo khan hemi sawma pawkaw dawng atanga pek tur a ni. Kha kha tunah hian kan Synod ina thawhlawm thawh dan tur Min zirtirna Kohhran hotena kan zawm mek a ni a, hei hi Kohhran hotena kan hriat tlat i a pawimawh a ni. Kan thupui ah hian a then a awm a, a then khatna ah chuan Mizoram Presbyterian Kohhran chu Pathian ram thawhlawm ngai pawimawh thin Kohhran a ni tih a ni a. Hei Pathian ram thawhlawm hi Mizoram Presbyterian Kohhran inenkawlna leh chanchin tha hrilhna hmanrua ber pakhat a nih avangin Kohhran chuan a ngai pawimawh em em a. Pastor, Pastoral Ministry kaihhruaina bung li chang ngahnaah chuan ti hian ziak a ni a, thilpek rawngbawlna pakhatnaah chuan Pathian ram thilpek Synod-a kan chhun khawm thin hi rawngbawlna lama kan tanhona pawimawh ber pakhat a ni a, chhunzawm zel tur a ni. Tin, pahnihna, sum vawn leh hman danah fimkhur a tul hle a, a nihna tur dik tak leh remchem taka sum hman inzirtir uar deuh deuh tur a ni. Tih nia, pathumna chuan thilpek rawngbawlna hma kan sawn zel theih nan financial campaign hi a kha tawkin neih thin tur a ni tih te a ni a. Kan inkaihhruaina hi hriat reng a pawimawh a, sum hmanna tur ngaihtuah chawp aiin Kum khat chhunga hman tur budget estimate hi Synod sum vawn dan bung hnih chang sarihna in a sawi engin tual chhung kohhran pawh hian nei thlap ila ruahmanna leh enkawlna management fel tak neih hi a tha a ni. Hei Pathian ram thawhlawm hi kan sawi tak ang khan Presbyterian kohhranah chuan a pawimawh a kan ngai pawimawh bawk a, hei hi. Ram thara chanchin tha kan hrilhna zawng zawng te, chanchin tha hrilh darhna hmanrua atan te thawktu te leh khatiang ang kohhran enkawlna te a ni a, hei hi kohhran mite chuan kan hlamchhiah mai mai tur a ni lo a ni. A then hnihna chuanin Pathian ram thawhlawm hlutna kan hriat a tul tih a ni a, thawhlawm chi hrang hrang hi a pawimawh laiin i Pathian ram thawhlawm kan han tih bik hemi ip kan han sena Pathian ram thawhlawm hi i A dang kha a pawimawh loh na a pawimawh lo e tihna ni lovin Pathian rawngbawlna tur bik a nih avangin a hlu lehzual a, i pawimawh dangah pawh hman i a rem lo a rem lo a ni. Pawimawh dangah han tihah khan thil dang eng emaw ah khan chuan Kohhran hnathawh tih puitlinna tur leh chanchin tha hrilhna lama hman tur a nih avangin a hlutna leh pawimawhna hi i kan hriat chuan a tul em em a ni. Mahniah Kan thawhpui pakhat chuan ti hian a sawi a, Pu Muante, kei chu i thawhlawm ka thawh hian ka thawh dan hi ka thlak tawh a, a ti a, a ni engtin nge i ti a ka ti a. Synod thi a hausa tawh lutuk a, chuvang chuan a Pathian ram tih vel a thawh teuh teuh hi a tul ka ti tawh lo reng reng. Tual chhungah hian i Thawh hi a tha ber maiin ka hria, tual chhunga kan thawh chuan tikhan tual chhungin keimahni tan kan hmang a, a tha ber chu chu Synod te chu hausa tawl tuk Synod ah chuan pek pawh ngai tawh lo a ti a, nia amah chu officer a nia group A officer a nia, thil hi a lo hriat thelh ve theih khawp mai a, hriat loh vang a ni. Synod tho sa viau a ngaih te, Pathian ram thawhlawm pawh Synod a pek ngai tawh lo khawp a han hriat kha chu a khawi atang khan nge niang aw tih kha kan han sawi zau a, kan han in hrilhfiah tak tak a chu e a lo ni maw chutiang chuan ka lo ngaihtuah ngai reng reng lo va a tia, amah mi bright tak a nia, mi fing tak a nia, a lo nih tak chu a a ti ve leh thei a ni, a ni pawhin. Ni Pathian ram thawhlawm hi hei kan ngaihtuahna ah chuan Synod hi a hausa em em a, tia Pathian ram sawma pakhat kan han pek te pawh hi i kan pastor te hlawh leh eng emaw atan chauh a hmang ti emaw te pawh hi kohhran member zingah hian a rawngbawltu fel tak tak zingah pawh hian kan hriat Chian lo vang leh kan hriat thiam lo vang hian chutiang chuan i Pathian ram thawhlawm han pek chungchangah pawh hian ngaihdan neih mai hi a awl thin a. Amaherawh chu a lo ni ro reng reng mai a, hei zainah pawh hian kan rawn keng chhuak nghe nghe a. Synod budget bu te hi hei Kohhran upa tin te chuan kan kawl theuhin ka ring a, tin Synod office ah te pawh a awm a. Hei Pathian ram thawhlawm kan pekna a ki hrang hrang hmanna hi a chip chiar hian a awm a ni. Tunah hian Synod hi a hausa em mai te hi kan han tia, a tak takah chuan kan Synod budget hi tunah hian ah eng nge ni kan rawngbawlna hi a zau ve tawh Pathian khawngaihna a zarah chanchin tha rawngbawlna a kan thawh hi a tam ve tawh em em mai a, tia kan han ngaihtuah a, Pathian ram sawma pakhat kan han pek kan sawma pakhat pek zawng zawng hi pastor ten an lo ei zo vek leh an nawm chen leh an nawm mak a an hman mai tura kan ngaih chuan khatiang ngaihtuahna kha chu nge ni kan hriat loh miau chuanin khang avanga Synod a thawhlawm kan thawh lo a lo nih pawhin ih kha kha chu a la hriat mar chu chu kan hriat loh vang mai mai hi a lo ni a, khatiang kha a ni lo reng reng mai a, thawktute A thawktute han tih khan Pastor te, Synod hnuaia hnathawktu zawng zawng hetah e missionary te tin a driver te, fourth grade te khatiang engkim kan Synod a thawktu zawng zawng hlawh te tin nge ni sikul Synod Higher Secondary School te kan tia tin a khatiang khan damdawi in te khatiang khan e pastoral budget hetah hianin i kan sum hmanna hi a tam em em mai a, chu chu tunah hian kan Synod pawh hi kum lo kal leh zel tura budget han siam pawh hian Kan hmanna tur ang daih khawp budget hi tunah hian sum kan nei lo zawk a ni kan Synod hian a nihna takah chuan. Chu avang chuan kan Synod hian sum a ngah em mai han tih satliah ringawt te kan thawhlawm a hi Synod budget siam dana hi na kum lo kal leh turah hian. Engzat nge pawisa lo lut ang tih ngaihtuahna nen kum kal meka pawisa kan hman dan te ngaihtuahin budget hi siam a ni thin a, a hmuhna tur lampang te pawh chutiang chuan siam a ni thin a. Chutiang anga han siam chuan a nihna takah chuan hei kan kohhranah te pawh thlatin hian tual chhungah nuaih thum bawr vel emaw a lo lut ta a, budget system in han kal ila ruahmanna han siam ta ila Tual chhung budget a nuaih thum vel lo lut thin a hi i a Kohhran mipui te kan tha alawm tiin budget sang tak han siam ringawt ila kan phak leh si lo chuan awmzia awm lo a ni. Chuvang chuan kan mil tur ang khan nuaih thum vel hmanna tur te hmuhna tur te kha budget siam a ni thin a. Amaherawhchu chu chu i a ram pum huapah chuan Khami budget hmuhna tur atana ruahman a nihna ang hi i ai hian Kohhran mipuite kan han thawhkhawm a, kan han thawhkhawm tlingah hian a khumna hi rampum huap thilah chuan a mak ta duh a, vaibel chhe tel kha a lo ni tawh a. Khami kha Kohhran mipuite hian kan hriat thelh ta thin a, a sum hi kan khum hnem lutuk, kan khumna pawh chuti zat chu nia tia kan tia. Mahse, kha ringawt kha a lo ni lo va, kan khum tam avang ringawta sum kha indaih hi kan ni reng reng lo va, kan Synod hmalakna Chanchin tha rawngbawlna atana ke hrang hranga hma kan lakna hi tuna kan sum lut hian a la daih lo zel zawk a ni. Hmasawn zel tur Ramthar field te, chutiang te pawh Mission field te pawh hawn belh zel hawn belh zel ngai khawvela chanchin tha hrila puang darh tur kan la nih lai hian tunah hian kan sum dinhmun ina a tlin lo avanga Ramthar field pawh hawn theih lohna tam tak a la awm a ni. Tin, kan missionary te khatiang ang khan building kan Synod office leh eng emaw ah pawh ni sengin building sat that ngai tawh tak tak sak that hleih theih loh te sum indaih loh avanga khatiang anga tih a kha tunah hian kan Synod dinhmun tak dik tak zawk te chu a la ni a ni. Chungte avang chuan Kohhran mipui hian Pathian ram thawhlawm kan thawhah hian ngaihtuahna fim tak, thil nihna dik tak te ah hetia han ngaihtuah pawh hian tiak awm tual mai chhema kan rin thua ah kan lo tih ve vak vak ringawt loh deuh hian kan Synod budget te pawh hi zir chiang ve ila, engtiang angin nge kan Synod hian a tak takin ih sum an lo hman tih te hi Pastoral Pastoral head ah ania kan han tih chuan I pastor te hlawh tur bik a zu ngaihtuah ringawt te kha tak tak ah chuan kan hriat loh vang mai mai a nia. A bu hi han ke vel a, a tam lutuk sawi sen pawh a ni lo, chhiar sen pawh a ni lo. Pastoral head a sum hmanna ringawt pawh hi a tam lutuk a ni tih hi Kohhran mipui ten kan hriat a pawimawh a. Chuvang chuan Pathian ram thawhlawm kan thawh pawh hian a ke kan han tih bikah Pathian ram hei tuna kan sawi ang khan, 532 kan han tih a ratio khatiang ang te pawh kha Kohhran mipui te hian thawhlawm kan thawhnaah hian chutiang ang chu kan ngaih pawimawh hram hram hi a tul hle a ni. A thenkhatin i a enge ni i Pathian Pathian ram ram thar ram thar bik a kha i lo dah vawnga khalai lo zuk ngaih pawimawh em em te kha i a awm thei a ni. Ramthar puala kan thawh lawm hi chu ni chin a, kan dan bu ina a sawi ang khan ramthar bik tan liau liau lo chuan thil dangah khan a hman theih ve lo a. Marawh chu Pathian ram khami bikah erawh kha chu ramthar hi a nihna takah chuan tunah pawh hian kan sum hi ramthar a kan sum thawh hian a daih loh chang hi tam a ni. Chumi a daih loh hunah pawh chuan Pathian ram atang hian hnawh kha a ni thin a ni. Rawngbawlna hrang hrang Synod nge ni Hospital kan tih te, sikul te, a khatiang zawng zawng FGNCC han tih ang te khang zawng zawnga ih hman kha Pathian ram kha a ni a. Chuvang chuan ih hei hi a nihna dik tak khi Kohhran ho tena ih kan hriat hi a pawimawh tak zetin ka hria a, zainah pawh hian chutiang ang ngaihtuahna chu kan neih hi a pawimawh a ni. Pathian hnena thil pek hi malsawm dawnna pawh a ni tih kha then thumna a ni a. Kan chang thlanah khan Pathianin malsawmna dawn sen loh vur dawn leh dawn loh fiah nan sawma pakhat a hnena pe turin min ti a. A hnena petute chu malsawmna tam tak vur. a tiam tihna a ni. Korin mite hnena Paul Korin mite hnenah Paula pawhin thinlung tak leh ui lova hlim taka petu chu Pathianin a hmangaih thu a hrilh a. Abrahama pawhin a fapa neih chhun Isaka Pathian hnenah a hlan a. Isaka chu a hmu a hmuh kir leh mai bakah chi tam tak thlahtu atan Pathianin mal a sawm ta zawk a ni. Neih tam vang ni chuang lova neih ang ang Pathian a pe phal te hi malsawmna tam zawkin Pathianin a vur let leh thin a ni. Fakna hlain pe rawh u tichuan pekin in awm ang, pekah Pathian hneh ban theih loh Pekah Pathian i hneh ban thei lo vang, Pathianin mihring lei a ba ngai lo, malsawmna hnar a lo ni si, a ti a, a dik khawp mai a. Hei i ni e Pathian ram thil pek, thil pek thawhlawm a ti te pawh an sawi la, a tawngkam a chu engpawh ni se. Thawhlawm kan thawh dan rilru lai te pawh hi ngaihtuah chian a pawimawh hlein ka hria a, i Lal Isua ai mah a thil pek ngaih pawimawh, thawhlawm thawh pawimawh te pawh kha a awm ve thei a, a awmzia chu i thil pek ngai pawimawh viau si, Lalpa ṭihna leh thuawihna lam hlam chhiah leh tlat si te pawh kha a awm thei a. Engvanga pe tur nge kan nih tih lam aia ka pe hnem em tih buaipui fo te, tin kan pek hnem leh hnem loh ngawt kan buaipui chuan i nge ni kan rilru hi i a mihring hle tihna a ni a. Hei Kohhranah hian thil pek tam avanga i dinhmun tha chan tum Tih te hi i sawi te awm fo thin a, chutiang te chu an awm a nih chuan thil pek kan pek tam avang ringawt a, Kohhranah te maw khatiang anga maw chanvo chha chan tum khatiang ang ngaihtuahna nei a thil pek te kan pe a nih chuan leiah hian kan lawmman kan hmu zo tawh a ni tih te hi kan inhriat a pawimawh a ni. Thil pek kan pekna thinlung a hi i Eng nge ni kan pek tur sum ai hian kan pek chhana hi a pawimawh zawk a ni tih hi zainah hian kan ngaihtuah a ngai khawpin ka hria a, pek tur sum ai chuan pekna tur thinlung eng nge ni Khalai tak kha ka sawi chhuak thiam chiah lo a, pek tur sum ai chuan pekna tur thinlung Isua neih hmasa hmasak zawk hi a hlu zawk a, sum tam tak pawh nei la thinlung lam a inhawn loh chuanin Pathian ram thil pek te hi har deuh mai a ni a, amaherawhchu thinlung lam hi Isua ah a fel hmasak a, thinlung lam hi a inhawn hmasak erawh chuan Ui lova pek hi a lo theih khawp mai a, heti zawng te pawh hian ngaihtuah ta ila, kan thil pek tel lo pawh hian Pathian hi a ropui ngaiin a ropui reng a, kan thil pek pek hi Pathian khawvela a lo kal chhan a ni lova, i nang leh kei zawk hi A lo kal chhan zawk chu a ni a, i thil pek hi kan tih ngei ngei tur a ni a, amaherawh chu kan pek chhan leh kan pek dan hi i a dik tur a ni tih lai hi Kohhran mipuite hian i kan hriat chian a pawimawhin ka hria a. Hei thawhlawm ke hri chi ke chi hrang hrang te i kan han thawh a, hetah hian thil lang chiang deuh thin pakhat nia lang chu Kan pek dan rilru a dik thin lo avang hian Kohhranah te pawh thawhlawm kan han thawh a, a tha a chang phei chuan e vawiin chawhnua te pawh kan han ngaihthlak ang khan umm a tute maw hi kan va Kohhran upa te pawh hi kan va ringhlel ta thut thut emaw tih mai tur te hian a kan han tawng duh dan te social media kan han tawng duh dan te thawhlawm leh thil pek chungchang a hmanna zawng zawngah te pawh Kan ngaihtuahna kan sen thin dan ang te, kan sawi chhuah thin dan te han ngaihtuah hi chuan kan pekna thinlung hi a dik lo thin a ni ang a tih hi ngaihtuahna a lo awm thin a ni. Chuvang chuan Zainah hian kan pekna thinlung a dik phawt chuan ih a thil pek sawi hleih theih loh avang hian Lalpa chu enge ka pek ve thung ang tiin fakhla siamtu ten an lo ti a. Chu rilru ngaihtuahna atang chuan Thil pek Pathian ram thawhlawm sawma pakhat te hi pe thin ta ila chuanin a I kan ngaihtuahna hi a dik sut hian ka ring a ni. Chuvang chuan a fapa pawh ui lova min petu avang zawk hian thil pek hi kan pe tur a ni a. Kohhrana thawhlawm hrang hrang hi i Presbyterian Kohhran kan ni a. Presbyterian chuan inkaihhruaina dan chi hrang hrang kan nei a. He Presbyterian Kohhranah hian kan awm ve nih si chuan Kohhran inkaihhruaina leh inrelbawlna chi hrang hrang hi kan mimal duh dan a nih loh avanga lo sawisel ve chiam chiam emaw, a rawtna tur hmun leh a siam thatna hmun tura sawi ni chuang si lo a, engemaw a lo tih ve chiam chiam mai te hi Kohhran hote hian kan tih miah loh tur a ni a. Chuvang chuan i Presbyterian Kohhrana kan awm a nih chuan a thenkhatin sawma pakhat pek a ngai lo, a pastor hlawh leh chutiang mai mai an lo ti a nih pawhin keini Bethlehem North Kohhran chu zahnen atang hi chuan khatiang zawng khan ngaihtuahna i hmang miah tawh lo ang u. Kohhran kaltlanga Pathian ram thawhlawm 11 kan pek te hi chanchin tha rawngbawlna hlu tak atana hman a ni. Hman a ni mek zel a, Kohhran ho din ngheh nan te, Pathian chanchin tha hrilh nan te, Pathian ram a lo zau zel na atan hman zel a ni a, chutiang tur atan chuan uar leh zawkin, nasa leh zawkin thil pekah te hian tan i la zel ang u tiin kan insawm a ni. Lalpana thute kan za tan a tharin mal min sawmsak rawh se. Amen.